Chansi le suli te chuan apa te in chu an va thleng tangeya apa thin rim chuan kutlo thlak ngal ngot tum ma se chansi chuan kumsari liam ta a an du duwa an ti thei ang mai mai kha chu ani to lo ti shilin apa po chu ameng ve kok theya chansi ero aron in ring tok hle thung chulai hmuna akal chan chu an ni bi mai mai tur ni lawin anu vap la tura kalani thu shilin an ni ero in pek tum lo takin an lo nui zatle a suyu chuan suli I chu enin daikil kara afa mai mai ti in a musit ve roka chansi chuan lo twar thei ho lo na zet chuan a maya ben sak popin suyi makti le thin rim chu ameng phok le a apa puina angen chung mai anu anron hau bong bong chu suli chuan an thu soi shefya diak diak lo ma se anu ma a chuan dingin alo chan ve hle a suyu chuan ron nam tlun nokin chansi chuan rang takin afanu chu a boy pui nga la adin thatir nu chuan suli chuan a smart watch mang chuan apa chu eng tin tin emo a kol zui tabok suyu te chuan chengsi chu li sum don na a thona atang chuan bang turin an shil te ngota chansi chuan an thu te mai mai ngatan ma alo ti lo ba ka anin ne na tur po an ti to vek to le ngal li ro ki nen chuan kumsari lai anin zui to thu te shelin an naya omtir chu atum lo hle ti chansi chuan a hrethiama aril ru takero chuan kumsari ani chuan khaza na ami pa ompui kha ani thei mai ngem ti ngai to na nei ma se ani ang meu tan chuan asang ma ma ati si chansi chuan abang do na ni chuan thil pahni phu te nei thu a shila anu company a share le anu vap kha apa chu lo tong tum ve ma se suyu chuan lo pom maka liro ki laka chaka da bo thainan chuan engkim ti ahwa ma suli chu afanu aniang ti a hlau em bok rang takin an loyar chu an inakal turin a betangal boka an thu soi lo ngai thlave mek Mr. Lee le a secretary liu te chuan an thil soi engkim chu suli kal tlang chuan lo she ve vekin bang tura an ti lai te chuan secretary liu chuan a ban arin lo thu le mei cheril ru nget takani thu te lo soin an pu chu lo ti lo matum hle a ma se a soi fel or tia chansi chuan thil du pahni anei thu kha ron soi lang le ta si a secretary liu po anui toi khop mai suyu telama po lawyer mang chuan a share 20% chu chansi chuan a hlan fel ta dera lekha te chu anti fel zo in lawyer po chu a inthar film zui ngal thuai chumi nuwa anu vap adile chuan apa chuan bang ma support turin alo shil ve thunga inbum ton lo na na tia ni ve bok chansi po chuan ole lo ti ve main a phone la tura a boy mek lai chuan kongkalama changa oron chhuakin phone man angai lo thu le ama mimal taka shil tura ti in Mr. Liro kule anaw te ho chu aron pen luta suli chuan pa tia lo ko le thwain suyu po in aron hnai wata Mr. Lee chuan suli chu pom kangin suyu ro in pa ative rin ngot chu lo ngei hle in alo khak ngal feka Mr. Lee chuan chu alo mu thei viau law suli pa ani thu soin paternity test result po chu a mu ngala suyu te lam po chu an phok hle anni ang bokin chansi chuan makati a paper chu lo la fatin ma se adik zia bak mu tur nei law Mr. Lee chuan vap chu run la tura Mr. Su chu shilin Mr. Su chuan lo hnial ve dewin Mr. Lee nau te chuan an vala lui ta thawa chansi chu run pe in chu mun chu an chwa san ta ngal motor an chuan lai te chuan chansi chuan ala oi hlei thei meu lawa suli la chuan nu le pa anei ve ta chu alom em a chansi chuan a u naw dang te chan china soi tur ero dang sham shamin Mr. Lee chuan a fa te chu alak sak mayang ti a hlau hle a kumsari zet har sa taka anu hawa an seilen dan te suli chuan apa chu shilve in Mr. Lee po in a fanu nei chun ani boka hun shom tak tor tir chu a phal to ho lawe chumi nuwa suli chuan an pahniya fo ve ve tur a shilin an fanu du na le
hur na chu an ti chha sak mai lawin a bianga fo ve ve an ron tuma ma se suli chu lo om son zawin anu le pa te chu anin fop ta zoka chen si chu phok takamengin a in la sang ngal wata a fanulaka chuan alung oi lo hle Mr. Lee chuan an nu fa chuan a thla tur thu shilin an in omna lama chuan an kal masa a chen si chuan a fapa te ho an lo om mol hlawin a ril ru chu a ha hle a an in a lu tir lo dan mol chu a zonga a ril ru chu a seng na sa hle an nom na hmun kot an thlen te chuan gu fengan school lama alo shwai to nge yang ti base in a ril ru in a tong trai mol mola an floor an thlen chuan an apartment lo zok te chu hon tuma beiderin lu tir lo dan mol chu a zonga hun danga an la in be thei tho alom ti in chuan lam siam viau ma se Mr. Lee la chuan anaw te chu ti chha tir mai atuma security lam le an pu te ho po aman abyak vek thei thu shilin chen si ero a hlau thong zwa suta password a sha to thu soin hon tuma a beile don cha tia chuan a opposite cha kongka churon in hongin su fu chu aron langa chen si chu aron kauta lo mai Mr. Lee te ho chu an lo meng phok le a chu ta chu no pangte chuan Mr. Lee chu enin chi bai kapa nula te bum tu an la ti zuya Mr. Lee chu makti na nen no pang chu a en deuh tlok tlok mai in chung an lu nu chuan su fu chuan apa chu angai ven hle a anu chuan in fiam turat tir sunin an kal son nuwa ero anin mel no ta lo hle ni ro ki chuan fanu mai po ni law fapa alo nei reng ti a sha chwa ka ni chen si ero in poisa anayin thil ati thei si a fa te chu alak bau sak mayang ti chu ahlawa arin ange yin li ro ki chuan poisa offer tange nge chen si chuan alo du lo chang hle a kumsari chung har sa taka alo en kol to a fa te chu osam taka kalbau tir mai chu a phal reng reng lawa thin rim takin an in atang chuan anor chuak ta hial li ro ki chuan ti ngai na shilo taka secretary liu chu melin ani la chuan khatianga tilo tur khan alo ti ve boka an ma mo ber chu pa hmangai na ani zok thu shilin li ro ki chuan chu tiang po a she thiam lem lawa chen si ero a hlau thong ta hle a ramdanga a fa te chu om puile dai te ngai to in chan ai chuan tlan bau puile mai chu adu dan ani a fa te bula chuan vakal le in su fu hne na chuan li ro ki chu apa ani lo thu le pa tia kau to lo turin awa shila su fu la chuan engtik thlenge do ti in shil don lo ti in chen si po adang let ling chumi hnuwa a reng reng thu in engwanga school kal lo nge ani thu a zo chuan su fu chuan a pum dom watin a pum na thu so hin ati der no le a su li po chuan lo nui zat ve hle in an nu fa ho chuan an hlim ta phian li ro ki pu li feng chuan secretary liu hne na changa tu a nei thu sha in rang takin atupa li ro ki mutur chuan aron kal nga la li ro ki po chuan apu mu chu aphu ve zoka tu a nei thu secretary liu hne na changa alo sha thu so in atunu chu mu adu ngal tut tuta mu mai ni lo anu chu ron shwai tura shil tura ti in ama nge yin poisa adu zat lo pe in atunu chu ne tum khop maya atupa nei chun fanu ani bok nen angai hlu khop mai li ro ki chuan chu tiang mai ol samani lo thu shilin ama po in poisa pe ka tum thu le adu lo thu a shila apula in atu te chu a mu phak lo om tur chuan angai ngam bok si lo court lama khina lawyer chaber ber roya lak sakhial rotin li ro ki chuan lo dang thwai thunga kumsari zet amma afa te alo en kol to awang chuan afa te nen anin zom na po a thale ti soin ti luin na manga an lak saka ni vai chuan no pang thlenga ngong anei thei thu a shila chu ba ka fanu chau ni law fa pa po anei thu shilin apu chuan makati in alom na samaye atu te nu chu mu ngei du in a omna azota roki chuan a shim shimin engtin nge olsam taka anom na hmun chu aron thlen thei ti zotin secretary liu shil ni se chu ron thlen na hun ala om hau lo thu so in apu chu a hoison ngal thwaya so yu hne na changa lo sha ni om takani
afa nuatan po chuan a that hle thu soin mase Rocky eroin ani nen anin zomna chu ato vek to thu le hun a man pui anga alo in soina po ama ani lo thu shilin akal san ta maka apo chuan atu te nu omna chu ala soilo thu a awin mase Rocky chuan a chang du to lawa ama nge chuan zon mu angai don ti sha in anaw te chu a beve ta nga la chen si chu zinga chuan a thau chuak pe lo hle a thau chuak pe lo changa ni lo li Rocky te office a engki ma sha to nuwa na wa thole vel kha a pe lo ani ber ma se lo thei lo in contract te alo sign ve to bok nen a thau chuak ta sha ma a room kongka a hong cha chu a fa te ho chu a kongka ma a chuan lo ding thapin nui sang hian anu chu tuk chhuat chi bai chu an lo bu ka a kor hak turan lo siam sak thlap thu te amal te te ya until ti sak cheu te chu lo soin makeup tel lawa a mel than zia te an lo shel boka suli chuan a uten engma ti an phal ve lo thu anu chu lo shilin anui mel chu a pek thei tok ani thu soin anui sanga chen si chu a hlim hle a fa te du om lutuk chu a kwa khoma lom thu chu a soi mol mol mai moi taka office kal tura a insiam zo chuan a fa te chu go feng lo ngak tura shilin skula a shwai tur thu le that taka om to turin a shila a fa te po chuan nui sangin anu chu an mang tha dia la lim takin chen si pon office lam chu a pan san tangal Mr. Lee Feng Lee Rocky apule a shwai pa chuan chen si chen chin an chui chwa to te chu motora chuan in shilin nula mel thataka ni zia po a thala ka hmu chuan a hrethiam maya a tu te mol mai chu hmu a chak to ani gu feng po in chen si fa te chu school a shwain an school ko thleng chu a thla a lim taka an school laman pan chu bai ba in an kalyam vele chuan a le sana gu feng akal yam ta mo tia chuan chen si fa te hawero anin signal kwal nga la su tian chu an miss te hmu ma in school pon lama a chhuak le nga la midang zong chu school an kal ta thung su tian chuan apa hmu ve chu tumin hlim takin akal ve thwai ya no pang fing fel takan ni boka an pa hmu an chak em po chu a om lo shan lawa mase chu tia konga kan don lai tak chuan motor pakhat hian a ron su a chu po tu dang ni lawin puli fenga te motor kha ani rang takawa bai pui ngalin damdo in lam an pan pui ta ngala damdo in an thlen chuan liam pilte naw ba ka nei lo thu lo shilin an thawai mai Police Secretary chuan no pang chu en wangin Li Rocky nen chuan in anga ti hle thu a shila a hming te chu han en sakin su tian la chu alo felin bia ka lo nuam em bok nen puli feng te chuan an ngai na phiana Li Rocky chu kauturin a secretary chu a shil ta bok Rocky point apu in no panga su thu a shat vele rang takin damdo in lampan turin a chhuak nga la chen si po churon shil ve ngalin man mo takin office a chwa san ve ta ngal kong sira taxi chan lai chuan abul lokali Rocky te churon dingin chen si chuan za thailo chho in nimina a ina changa anam chhuate motora nge chuan alut le thaka taxi fare po apek tur thu so in Li Rocky chu akuta poisa pezuin engma asoi ma chuan akal du na hospital ming chu a shila secretary liu chuan lo en vatin an kal na ve tur thawani thu soi tu ma se Li Rocky chuan lo khap vat engi damdo ina chuan ati don ti zo tin chen si chuan abyang ding lam dom pa chuan a ha ve lama mi ana thu asoi ta khawa Rocky chuan do soi su lo ti makin adom na chu ding lamani thu alo shila chen si chuan zakle lai deuh takin a pahnih na ana thu a soi le no anin hnia le deuh lai tak chuan secretary liu chuan motor chu khal koi zokin Mr. Lee chuan chen si lama on rokin a hmuya ava fol sak thuta an meng phok dun hle chen si chuan namson vatin alung oi lo hle a chutia a an khum lai tak chuan motor chu koi le zokin ama zok chuan Rocky chu a fo vele thunga rang takin ain la sang thwai nangin engki ma thleng vek to lung oi lo takhian secretary liu chu melin a motor license nei ve dan mo chu enfel thatli angai don ani mo lo ti in secretary liu chu akap khera secretary liu la Rockian
lo bonus a pek ngei be se in alo hlim ma a lo aka tur thu a ron shil chuan a hnual rui mai e damdaw in an thlen hnu chuan chen si chu hman hmu tak a lut hmasa in akal yam ta mo tia chuan rocky chuan secretary liu hne na chuan ati tha thu soin bonus atan poisa tlem chhelo tak a pek tur thu a shila secretary liu po a hlim le hle chen si a fapa omna ruma alu don lai chuan chung lama mi pahnih ti thawm chu sha in pakhat chu gu feng o ani a pakhat zawk chuan su tian chu a fa alo ni reng ani mo tia zotin gu feng chuan noi chung hian a fa chu ani lo thu le ma se anu zawk chu a hmeichhe du tak atana poimu em ani thu a shila Mr. Lee po chuan mu ve nge ya du thu te soin chen si ero alo in thiam lo ngang mai e gu fenga chuan a ding reng chu ron hmu in a kau vata chen si po ron lu thwain a fapa chu a boi pui nga la a ngai to bok nen ma se su tian chu alo fel em a apa mu a chak wanga chuak ani thu te lo shilin anu in thiam lo lutuk chu alo hnem ve reuh boka Mr. Lee feng chuan an fapa an lo supal chu a in thiam lo thu te lo shil ve nga lin amo phur na po an lak vek tur thu alo shila chen si eroin an lam hoi pa chuan an fapa thiam lo ani ve tho thu soin ama an lutuk lo bok nen engma angai lo tur thu alo soya Mr. Lee fengan chen si a hmu chiang chia ero ameng phok nga hle atu pafanei na nu azun me kha ani chuta gu feng chuan adu takani thu alo la shil zuye su tian chu amel thali a atupa nge ani ti a sha ta ka chuan a hnuka ul chuak to mai a kwa lok thengem ti so tin su tian po chuan nel takin alo kwa ve nga la a pu tia kau tu ra shil bokin atupa nge ani ti chu a chiang em to boka a en ning thei law chu ta li roki te po ron lutin chen si hmu chu makati hle a chu ta apu te su chu tu dang ni lawin a fapa ani ti a shat le phei chuan a ngai ven rang hle ma se su tian chu su fu nen an lawin ang bok nen su fu emo a ti tlat thunga chen si eroin hlau thong lutukin a sha chuak le mayang ti hlawin rang takin gu feng nen chuan a in thiar fe hlem pui ta ngal an chwa hnu chuan apu chuan atupa nge ani thu soin tuna chuan a hmuta boka chen si chu nupui nei mai turin a shila atu ta in fiam lai thira hlim takanun a man ve du thu te shilin angai ngal em bok chuta su tianan a id a the hngil chu hmu in atupa roki chu a shil vata roki chuan su tian ani lo isha swal ani kha su fu alom lo ti in apula chuan ani lo thu shilin su tian ngei ani thu chu alo shil ve thunga a id po chu hmu in roki an en nak chuan su fu ni lovin su tian ngei ani ti a sha chuaka makti mel taka en rengin dot min shil le ta a ti zui supa alung oilo mel hle